Charlie! Chhandam ni turin baptisma ka chan a ngai em? Bulah hi chuan a chiang lutuk lo va. Eng nge ngaihdan? Bible a kan hmuh chu pakhat a awm a, Isua bula an khen beh suam hmang kha chhandamin a awm a, amaherawh chu baptisma chang lo a ni. A dik alawm, a dik alawm. Chu chu eng nge ngaihdan? Ngaihdanah chuan Kraws a suam hmang kha nia chhandamna a chang lo va. Mahse tiang kan sawi nge Kraws a suam hmang an khen beh kha thuthlung hlui hnuaiah a la awm a, a chhan chu Isua kha a la thi lo va, a la tho leh lo va ni. Chuvang chuan suam hmang pawh kha thuthlung thar hnuaiah a la awm lo va, tin Isua kha khawvela a la awm avangin, a la nun avangin sual a la ngaidam thei a ni. Anih chuan mi pakhat a awm a, kum sawmkaw pakhat mi thih dawn dar karah Isua hnenah a inhlan a, vanram a kai nih ring em? Ka ngaihdan chuan, ka rin dan chuan Ka zawhna sang Pathian rawh. thu ah Johana bung thum chang sawp panga I nu chhul atanga i pian phawt a ngai a, tichuan tui a pian a ngai leh a, chu chu Nicodeman hnenah a sawi khan nia Johana bung thum ah khanin marawh chu ka ka zawhna han chhang ve hrim hrim teh. A chhan chu Pathian thu a awm kha chu ka hnial lo hrim hrim a. Engtin han sawi leh teh kha ka. Kum sawmkaw pakhat mi a thih dawn dar karah Isua hnenah a inhlan pum hlum. Chu chu engtin? Hei misual tawngtaina maw misual ka ni a, ka dam chhungin ka lo hlat thin che a, tunah chuan ka hre chhuak ta a, ka lal leh chhandamtu ah ka pawm che a, a tia a inthlak hlawk a, amaherawh chu baptisma channa hun kha a nei ta lo va, vanramah an lo pawm ang em? Baptisma channa hun awm tawh lo va, Isua hnenah nun a hlan tawh a, uai a va buai thlak reuh. Tiang kan sawi nge Charlie? He mihring phuahchawp kum sawmkaw pakhat mi thi mai tur hian Isua pawm turin a dam chhung hun a nei tawh a, chuan a thih dawn darkarah last minute ah i hremhmun ka hlau. Hmm. A tawkin ka hre lo ni. A, kan ngaihdan a inang lo nih chu. Isua bula an khen beh kha kan sawi leh thin ang. A nun pum kha a hmang che em em a, amaherawh chu chhandamin a awm tho. Bakah Pathian khawngaihna hi a nasa em a, ban phak loh tak tak a nei lo va. Engang mihring pawh ni se, a thih dawn darkarah pawh ni se. A, Rengthu i kawr kha kha a va mawi ve eng Pathian thu nge? E, he kawr emaw? A, he kawr hi i kawr an kawr a Ni nia. tawk e tih a min ziak kha. Ni tawk e. You are enough. A siamtu hi Christian company niin ka hria. Chuan englo nia chu chu ka thu chah ania helai awm zawng zawng te tan i tawk e. Enge awmzia a tunlai lutuk a ka hrethiam chiah lo. Awle englo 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 nia Christian company siam a nia. Aw a i tawk e han intih tawp chu enge a awmzia ka hrethiam chiah lo. Aw suicide danna dona a nia. I tawk e, i tawk a, i pawimawh a, i nung ringawt pawh hi nangmah ringawt pawh khan hlutna i nei a ni. A va tha ve, a thawk i ni hria em? A thawk, a thawk chung ka hria aw, hemi campus chhungah pawh hianin mi tam tak ka kawm tawh a, a tha a thain ka hria, a tha lutuk lutuk. A ropui hle mai, amaherawh chu khatiang thu khan suicide hi a ti tam zawkin ka hria. Mahni indah sang lutuk te, tawk intih lutuk maw, mawhphurhna aia chanvo ngai pawimawh te, a an sawi tum kha chu tha lutuk ka hrethiam. Hreu milo ti palh ange i ka hre duh mai mai a, a chhan chu Pathian thu nen a inmil chiah lo va. Isua hi tawk a, nang chu i tawk lo. A dik, a dik. Ka zawt mai mai che nih kha aw, kan tawk lo nasa mihring hi misual chatuana hrem phu kan ni a, Isua Krista thisen vang chauva ngaihdam a awm kan nia A dik hle a, mai. hrethiam dawn nia. I rilru tha ei kawr pawh mawi. Umm a tha e, tun tan chuan ka tlawm e Charlie. Lalpan Ka lawm malsawm lutuk. che rawh se. Nang pawh Lalpan malsawm che rawh se.